The Friday Show thlirtute Champhai Mual Nuam BS Resort atangin chibai vek ule. Jesse Mawitea ka ni a, vawiinah hianin Mister Wheelchair tih kan hriat thin siam thar a, interview na ka rawn nei dawn a ni a, a aw hi chu in hre deuh nual tawhin kan ring a, vawiinah hianin hei Mister Wheelchair a nih dan te a story ah hian ngaihnawm tam tak a awm tih te kan hria a, tin eng emaw lai khanin accident a tawh vangin ti hianin ramtui lei loin a awm a ni tih te pawh kan hria a, pawi kan ti khawp mai a kan tawrhpui a, chutih rual chuanin enge a chanchinah hianin ngaihnawm tam tak kan sawi tawh ang khanin a awm a, tin in hial te pawh youtube atangin a lo din tih te kan hre deuh a, chungte pawh chu kan hre chak a, hetiang ni chung sia in hial an din thei ang te kha a ropui kan ti a, chumi bakah chuan a chanchinah hian ngaihnawm tam tak a awm a ni tih kha kan sawi duh hmasa a, chuanin hei vawiin hi tlem thuhma kan neih belh leh lawk duh a chu Mualnuam bulah hianin shooting hi neih Kan tum a, champhai viau ngei a han tih te pawh kha kan tum a, amaherawh chu kan nikhua hian a zir lo avangin ruah a rawn sur avangin hetah ABS Resort ah hian ka insawn a ni tih kha kan sawi duh a, chumi Mualnuam bula kan tih tumna ah hianin hei lawmthu sawi duh nghalna kan nei a, tent kan tih te hei tuna kan thutna kan dawhkan tih te leh thil chi hrang hrang hi Zero Four Camping Gear Rental te hianin min rawn tum sak a. An chungah hian lawmthu kan sawi mawlh mawlh a, Instagram lamah khanin an page ah kha kan rawn dah dawn a, comment section ah te pawh khan kan rawn pin sak dawn a, in lo va tlawh vek dawn nia tih te pawh kha kan sawi duh a. Anni hi came out duh hrim hrim hei, hemi Champhai leh a chheh vel atan chuanin anni hi panna awm tak an nia, chuvang chuanin in lo pan ve theuh dawn nia, in lo an bungrua an gear te hi in lo hawh ve vek dawn nia tih kha kan sawi duh a. Chuan hei plan A tla chawp deuh a kan plan ah hianin BS Resort te hianin phal takin an hmun hma hi hei mual nuam bul lawk a awm a ni a, picnic spot nuam tak mai an lo nei a, heng te pawh hi engtik lai pawh a hman thei a ni a, Champhai lam te leh Aizawl atanga Champhai chho te pawh khan picnic duh kan awm chuanin helai hmun hma te pawh hi hman thei a ni tih kha kan sawi duh a, BS Resort ngei hi in lo pan ve thin dawn a ni tih kha kan sawi duh bawk a nih chu. Awle, tan nghal mawp mawp ta ila. Siam thar a, tin kan ko meng cheng a, kan vawikhat inhmuhna ni nghe nghe in ka hria, ih Pathian remruat te pawh a niin kan ring a, ih kha group lam atang vel te leh eng emaw neuh neuh ah khanin ka rawn be hlawl mai che a, eng nge chhan pawh ka hre lo chu interview hma kan sawi ang deuh khanin a mak kha ka tih ang reng a, amaherawh chu i chanchin hi kan lo hriat danin chu thu hma kan neih ang khanin ngaihnawm tam tak a awm tih kan hria. Enga pawh chu ni se a hmasa berin ti teh ang introduction thlai tih chin ang khan min han neih sak phawt teh le. Aw, ka hming chu Lalsiamthara a ni a, tunah hian i ka pa u chiah te bulah Zokhawtharah ka cheng a, i ka khawsa mek a ni. A ni maw Mister Wheelchair in ti ta. Ih kan lo hre nasa a i news tih te eng emaw ih bengvar thlak tak tak i rawn ti thin a kan hre tawh ta a ni. Mister Wheelchair i intihna chhan hi kan hre chak hmasa berin. Nia hei youtube te ka lo ti ve tak ah chuan a tir kha chuanin Mister Wheelchair pawh ka inti lem lo a mahse ka channel pakhat kha ka hlawhtlin pui loh avangin ih ka ti chhia tichuanin tuna mi ih hi siam leh ka rilruk ta. Enge aw a channel hmingah hian i phuai la chang tih kha ka ngaihtuah ve nasa a ni. Pathian ina i min hriat tir nge pawh chu ka hre chuang lo a, ka rilruah khanin keimah wheelchair a i i hun hmang ka lo nih bawk avang khanin Mister Wheelchair hi ti ila a fuang a a common lo deuh anga ka ti a tichuan i Mister Wheelchair tih kha i ka phuah ve thawk a ni chu. I phuah thiam ka ti khawp mai nangma i dinhmun te nen zawng zawng te pawh a inrem khawp in ka hria Mister Wheelchair han tih kha. A enga pawh chu ni se kan lo hriat danin enge Aizawl lamah niin kan lo hria a hostel i awm lai tang khanin enge tunah hianin tuna i dinhmunah hi a hma a i pian ken a ni lo tih te kan lo hria a. Ih kan lo hriat dan chuanin accident a tawk tih vel te kan lo hria a, khang te pawh kha hmanhmawh miah lovin ti teh ang, vanduaina eng vanduaina nge engtin nge i tawh dan te wheelchair a i rawn thut chhoh dan te pawh kha ih min han sawi sak la tiraw. Umm awle ih Sanghnih pakua khanin ih Aizawl Tanhrila ih Saizahawla boarding ah khuan class ten hostel ah ka papuia te ih Chhungkua hian min dah a ni. I kan sawi thui deuh anga sawi chip chiar deuh anga i anmahni fate pawh dah phal loin i keimah hi min duhsak a min dah a ni. A i class nine ka nih khanin Pakhatna ka nih chuanin Aizawla ka school duhna berah min dah ro ka ti a, anni pawh khan aw le an ti a. Chutianga min tiam takah chuan kei pawh kha ka tang ve a ni. Tichuan final result kha a rawn chhuak a, pakhatna te ka lo ni a. Tichuanin ih an neih chhun teh khan tikhanin Aizawla ka school duhna ber ih SBS ah hian min dah a ni. SBS ah hian ka u ka cousin hi lo kal tawh a, ih an ani khanin ih a tha ber ang i tan tah hian kal ve rawh min ti a tikhanin ka chhungte pawh khan an rem ti a. Sanghnih pakua khanin ih hostel ah ka awm a tichuanin ih second term exam kan zo chawlh hmang a kan khua ka haw ka chhuk leh tur kha ih zema bawk tawngtaina bulah khuanin ih driver kha muhil a kawng thlangah ih kan tlan liam a mi panga kan chuang a. Ih midang kha chu ih pawn lamah hliam na te kha an tuar a, an mit ko te an saw a, an ban vel te kha a tliak a. Mahse kei kha chu chhung lamah engmah hliam eh pawn lamah hliam engmah awm si lo khan chhung lamah khanin ka lo hliam na lutuk a, ka spinal cord kha ih a chhia a ti. Chung vel chu deuh ber mai a, ka zawhna kha ka chhang kim a, ka chiang chiah. A ni maw? Tah chuanin class engzah nge i zir? Class ten. Class ten. Chumiah chuanin class ten i zir a in accident a, damdawiin a in awm chhung te kha a rem, engtin nge in enkawl dan? Awm rei lo, damdawiinah khanin thla thum nge a zat chiah ka chiang tawh lo a rei tawh sia ni bakah hei han sawi ta ila ih hemi spinal cord chhia hian hriatna te pawh hi a khawih deuhin ka hria tunah hian hei ka hriatna te hi a chak lo zual a thil te hi ka theihnghilh hma tawlh tuk a hma kha ka tluk tawh lo ti mai ang. A zat chiah ka chiang lo. Tikhanin i doctor te khan in haw thei min ti a, kum khat hnuah chuan i kein i kal leh ang min ti a, mahse hei tun thleng chuan ka la kal lo chu ni. Beiseina kha chu a la awm tam ve ang a tiraw? A ni maw tah khanin i inring phah hian ka ring lo lutuk a, tin wheelchair a kumkhua han awm tur atan chuan i inphal ka ring lo ve a ni. Tute pawn i dinhmun ang hi tawng dawn ta ila kan thlan hi ka ring lo a ni. Tah chuan eng angin nge i rilru ah henge beidawnna te pawhin a tibuai ve nasa chiin kan ring a. Khang velah khanin i tawrh tan tirah chu i inkal thei lo a, hma te chuan duh tawk a tlan thei maw? Sport lampang te pawh i tih ve nasat kan ring a. Khatianga Vawi leh khat a han awm tak thut mai kha eng angin nge i rilru beidawnna te khan a chim ve nasa che em tih te pawh kha i testimony kha eng hawi zawng pawn ni se thawl deuhin aw han sawi teh le. Nia tirah kha chuan ka hrethiam lo ni kei pawh khan pawm harsa ka ti a, i rawn sawi thuak ang khanin i sport lam hi ka tui ve a, thiam em em lo mai la i eng Ah eng sport pawh hi ka ti ve thei nil nual a ni. Ih khatianga vawi leh khata kan awm takah kha chuanin pawm harsa ka ti a, ih ka ka school kalpui ten ih damdawiin a min rawn kan pawh khan ka thap nasa a ni. Ih ka tuar thiam lo mahse ka pa leh ih ka school kalpui leh zirtirtute khan i dam leh dawn lawm lungai suh ih school te pawh i rawn chhunzawm leh vat dawn lawm kha min ti a mahse ih ka kal keimah khanin hei inhriatna ka nei nih chu ka kal leh thei dawn lo tih kha In ih chhungrilah khanin ka inhriat avang khan hrehawm ka ti a, a tir chuan ka pawm thiam lo a, ih kan khua kan haw chhoh hnu pawh khanin hrehawm ka ti a, ih ni khat chu sawi loh a second 30 lek pawh hi hrehawm ka ti a ni, a chhan chu ih taksa a lo chak loh avang khanin ih taksa khan bed sore te kha a lo tam em em a, ka delhna lam apiang kha a pan a ni, ih ka taksa hmun riatah hian bed sore ka nei a, ih a then phei chu. Ka ngum a mi phei chu kut phah hi a leng ang. A dam thei pawh khan ring tawh lo a ni. Chutiang chuan bed sore te khan min ti buai a, delh lo a thei si lo. Ka delh na lam apiang kha ih bed sore a nih avang khan hrehawm ka ti a. Ih inthah hial te pawh hi ih chhungte hriat loh hian ih ka tum thin a ni, ka beidawng lutuk kha. Vawikhat phei chu ka zawn pipe pawh kha bak cheh nen ka chep bung tawp a, ka thin ih ka beidawng lutuk thinrim kha mahse Ka chhungte khan an rawn hmu vat a, doctor khan phone a vuah leh vat rawh an ti a, tikhan an rawn vuah leh a. Ih a tir chuan ih ka pawm thiam lo. Umm a ni leh khami beidawnna i ih nun beidawng thih chakna khan a hneh viau dawn che tih kha chu a lang reng ta a ni. Khami kha a kum engzat vel bawr nge ni ang i lo tawrh a kha tunah pawh i tuar lo tihna ni lovin ih khami hun beidawnna bik tunah te chuan piantharna te pawh ah thui takin i nei tawh tih te kan lo hria a. Khami hun lai khan han thlir let leh ta ila kum engzat vel bawr nge kha a nun kha i hman a beidawng zawng khan. Kum hnih a ni lo leh kum thum bawr vel a ni ang. Tichuanin ni khatia kan awm tak kha chuan hei Ih beiseina kha ka nei ve a ni, tawngtai dam thei an tih ho te khan min pan pui a, Aizawl ah te khan tikhan an kal a, mahse ka dam chuang lo a, ih tikhan kan rawn haw leh a tichuan ih Burma ah khianin Falam ah khian ih Burma rama ih doctor thiam ber dawttu kha awm an ti a, chu chu ih kan khuaah hian keimah ang zeng ve tho ih spinal cord chhe ve tho hi ka thianpa pa hi a awm ve a, chumi nen chuanin pan dun kha kan rilruk ta tichuan kan ih Falamah chuanin ih motor kan hire a Burma motor kha ih kan pahnih chuan kan chhungte khan min zui a kan han pan a tichuan ih kha khami kan han pan khanin doctor khanin ih hei ka ka pa te khanin beiseina an neih ve vang khanin ih inzai ih zai tur khan an nawr ve a ni mahse doctor khanin ka zai chuanin ih A a thi palh ang, a thih chuan keimah ka mual pho dawn lutuk, 150 ih a dam ka ring a 150 ka ring lo a ti a, tikhan an nawr lui ngat ngat a mahse doctor khan hmingchhiat kha hlau ve aniang chu a phal lo a tikhan Falham kan kal kan rawn haw tang khanin ih keimah wheelchair pawh a thu thei lo kha ih wheelchair ah te ka lo thu thei a tikhanin ih a hma chuanin ih mi thu mai mai te hi ka awt a hrehawm ka ti a ih Kan kawm chak lawk hi feel a nia, hei tournament te lo awm a kan inah tikhan thian te an rawn kal ih an rawn insiam vel ka hmuh te khan ka rilru na hrehawm ka ti a ni. Ih tichuan tikhan an hun an kal hret hret a, ih Falam kan kal hnu rei vak loh ah khanin keimah ih nun hi a inthlak lawk ka ti mai, ih hei sermon te kha kan ngaithla a tikhanin ih mahni nunna lak hial duh kha Ih tun thleng hi chuanin khatiang chakna pawh kha engmah ka nei tawh lo. Ih mi YouTube a sermon ka ngaihthlak atang khan keimah nun hi a inthlak hlawk ka ti mai. Aw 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 a nih chu. A nih maw mi thu te ka aw tai tih i ti ta a ni. A hma kha ni lo thu thei miah lo tihna a ni ang a tiraw? Umm thu thei lo. Ih hei ih sir her tur pawh khan inlet tur pawh khan mi pahnih zel a ngai. A chhan chu ka spinal cord chauh kha a ni lo a, ka hnungzang ruhpui hi a tliak a, khami tliak khan ka spinal cord kha va nek ta a ni. Chu chu a chah leh chah lo kha an hre chuang lo, ka spinal cord kha. Chutiang a nih avangin min her dawn pawh khan hetah ka lu lamah leh ka ke lamah khan an awm ngai ti reng reng khan ih ka chhungten min awmpui chawt a hna pawh an thawk thei lo. Ih a hnuah phei kha chuanin hei ih kan chhungkua kan lo harsa ve bawk nen nitin lo ah an feh a tikhan a then a inlo a, khatiang nih avang khanin ka nau tuna min enkawltu ka cousin pawh hi school a ban phah tawp a ni keimah avangin. Aw nih chu mawle ropui hle mai tiraw chu enge nangma tana han inpe ringawt a kha inpe ral ti teh ang khatiang ang unau i nei te kha ropui hle mai a ni maw ih Thu thei lo a i awm chhung kha kum engzat vel nge ning? Chu kum kum thum emaw kum hnih bawr vel nen ka chiang chiah lo. I mu tawp mai a tiraw tah kha chuanin. Khawih khawih chet vak pawh kha ka ngam loh. I a enge a duh lo ka ta i ka nai duh lo zawnga an rawn tih chuan a na a i hrehawm ka ti a chuvang chuanin Min her dawn pawhin dim teh tih ngai chaw pawh tirah chuan ka ei thei lo keimah in barh chawp ka ngai a tikhan hun an kal kha ah Pathian hnathawh ka ti mai keimah ih ka beidawnna te kha tikhanin a reh a ka taksa pawh tikhan hma a rawn sawn chho hret hret a nih chu. A nih khami i accident lai vel khanin nangmah i chanchin atanga kan lo hriat dan chuan enge wheelchair vela accident i tawh ti teh ang ih khami Hnu vel atang khanin bialnu a nei a, ih a bialnuin a ban leh si a tih vel te khan lo hre ve deuh a ni. Tin, ah zaithiam lar tak H Lalrempuia te pawhin i hla te pawh khami i story ve ngei khan niin kan lo hria a, chung te pawh chu a sa tih te kan hria a. Khang te pawh kha hun kal tawh a nia, a pawi lo turah ngai ta ila, khang te kha eng angin nge a lo ban che, duh lo nghal tawp nge tih tih te pawh kha kan hre chak a. Tin, i hmelah te pawh mi pangai tak hmel pangai tak pui ni ta a. Ih enge dam tha pangai ta la nupui tha tak te pawh nei thei tur dinhmunah i ding in kan hria a, chung vel te chu eng angin nge i lo lak nat har eng harsatna nge i lo tawh ve love line ah khan ti daih teh ang aw. Umm khami H Lalrempuia na sak taka chu i ka chet sual hma ka bialnu i ina min then Ih khami atanga rawn piang chhuak a ni ta a ni. Ah chuti zawk maw? Ka che sual hma khan ti mai ang hei tleirawl lai star ang deuh kha ih bialnu ka nei ve a ni. Tichuanin Aizawlah school ka kal ta a, tikhan kan inhmu loh vang vang a, chu Aizawla school ka kal kha ka che sual ta, tikhan ka che sual kha enkawl ngai dinhmunah ka lo ding ta tikhan engmah. Zun leh ek pawh ih mahni a ti thei lovin ti hian pipe vuah ngai te khan ka lo awm ta tiang dinhmun a ka lo awm tak ah kha chuanin ih a tirah kha chuan min then nghal bik lo a hming kha chu sawi kher lo ila a chhan chu ah ah hriat nuam lo te ni thei ang ama tan khan umm tichuan ka chet sual hnu rei vak lo ah khanin ih inthen ka duh a rawn tia tikhan. Eng nge chhan tih vel kha kan zawt a, mahse eng vak mah kha sawi lo a, tikhan min then ta, tikhan hun an kal zel a, ih khami hla lo pian chhuah dan pawh kha keimah ina hei ih tum ut ut a va phuah pawh a ni lo, khuma ka mu kan ngaihtuah kha khang hun ih min then ah vel khang vel kan ngaihtuah kha ih hla kha rawn kal ta a ni, phuah pawh ka phuah rei lo tikhan a thluk nen khanin a rawn kal a, minutes Sawm emaw 20 bawr vel bak a phuah lo ang tikhan ka ziak nghal ta char a, tikhan guitar chhe te hi ka kawl ve a tikhan a thluk nen a rawn kal a, tichuanin ih a tirah chuan music video siam pawh kha ka rilruk lo, mahse ah hei hetiang dinhmun a kan din takah chuan eng nge ka dinhmun tur kha a hriat loh avang khan dah that ve hrim hrim a siam teng ka ti a, ih h ih Tunge haw ka va biak hmasat kha i H Lalrempuia hi sak tir rawh min ti a, tichuan ka va bia a ni khanin i sum ngai ang chi te kha tikhanin i min rawn hrilh a tichuan anmahni khan music video leh engkim khan lo buaipui vek a tikhan keiin i pawisa ngai kha i ka pe a tikhan i an kan siam puitling ve a nih chu music video a rawn chhuah dan tak chu chutiang chu ni mai a bak a awm vak lo. A ni maw? Chumi a i bialnu chu a hming kan sawi lo ta sa sa khan hriat chian leh chak a chu love line bik zel kha ni ni rih ta se. Enge amah ah accident i tawh kha a rawn then chhan che niin i hria em tih te pawh kha nge ni a, a then ve duh hrim hrim che nge enge nangmah i lo dawnsawn dan? A kha chu ka hre chiah lo a mah pawh khan engmah kha sawi lo a maw tikhan inthen ka duh a rawn ti ve tawp a ih mahse rin hei rin dan neih te chu thiang a hetiang dinhmuna an awm takah chuanin ih enge hmeichhe thenkhat tan chuan kan lo iai awm te pawh a ni thei maw khang vel avang khanin a ni ang a Chhan dang chu ka hre lem lo. Aw, ani chu a thenna che chuanin beidawnna lamah khan a hnuk hniam phah viau lo che maw? Rilruana duh dawnin kan hria. Hei tawng mawi lo ni lo se a then tam tak te chu an ngaihzawng tena inthen avanga intihlum ta. Hei mawl thil ti teh ang, mawl thil ka ti deuh duh kher a. Khatiang chi te khan awm ve nual avang hianin enge nangmah A, kei chu ka van nei tiang lamah hianin i hmangaihna chu ka la na viau tho nain i ka bialnun min then pawh khan keimah hei sual kawng zawh phahna leh eng emaw ni mahni intihhrehawm nan khan ka hmang chuang lo. Mahse tun thleng hian hei hriat chhuah chang chu ka la nei tho ka ka first love ve nih vang khanin i mahse mahni nunna han lak duh hawp khawpna hial a ngaihtuahna tha lo ang chi leh eng emaw kha i hrehawmna em em kha keimah khan a awm lo. Mahse i tun thleng chuan ka la theihnghilh thei chuang lo. A ni dawn lutuk first love te chu tiraw theihnghilh tak tak hian har thin an tia. A ni maw tuna i accident accident a i tawh atang chuanin chu harsatna tam tak te pawh i tawrh a kha kan lo hre ta a ni. Eng ang takin nge tuna i dinhmun a hi ti teh ang i Wheelchair ah tunah chuan i khawvel a ni tawh ta a ni. Tah khanin khawi lai chin nge engtin nge i nat dan, i taksa khan eng harsatna chiah nge i tawh lai hi kan va hre chak em? Awle. I hei a hmaichhana i interview ka hmachhawn vawi khan a nia, i zawhna te pawh i ka lo chhang chiah lo maithei a, min hre thiam dawn nia. Nia umm Hemi ka awm a chin hnuai lam hi hemi chin hnuai lam hi a zeng vek a, pawn lam atang hian engmah khawih ka hre lo hei tunah pawh chem nen pawh rawn sat tawp mah la engmah ka hre lo mahse mak ve leh na em em chu chhung lam atang hian na ka hre vek tunah pawh hian hei heng ka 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 mal bawr heng bawr vel te hi puak tur ang hian a awm a sa ut ut a tikhanin ka nat tir atang ka chet sual tir atang khan tikhan a awm a a tir chuan a hrehawm Mahse hei a lo rei chuan ngaiah ih ka neih ve a, mahse a nat zual chang hianin ih hei na chhawkna han ei te hi kei ka duh vak lo a chhan chu ih addict a awl an tih vang khan tikhan ka tuar tawp a, ih a hreawm a ni tawp mai hei ah kan sawi thui deuh ang a ih Zun chhuak leh ek chhuak te pawh hi ka hriat loh avang khanin hei tihian pipe te pawh hi ka vuah ta chuan inthiar te pawh hi dam pangai angin ka inthiar thei lo ta hun bi neiin ka inthiar a ih ni nga ni piang hianin. ka inthiar a, tichuan min enkawltu ka nau pawh ih mipa chu pawh chu ni nga ni chuan hna pawh thawk thei lo tikhan min awmpui a, min buaipui a, ih ka van nei a kei chu ka kut te ka hmang thei a, hei pipe vel te pawh hi keimahin ka vuah vek a, ih hei a hma chuanin nurse a ni lo leh doctor te kan ko thin a, khangah khan sum te a lo hek ta a, mi pawn an thiam thei chuan ngai ka thiam lo bik ang ka tih rilru kha ka pu a, tih dan kha ka en a tichuan ih kum sawm chuang keimahin pipe hi ka thlak tawh tichuan hei ih inthiar te pawh ka sawi tawh ang khanin ih mah ih pangai taka ka inthiar theih loh avang khanin wheelchair ah ka thu ta a sawi a rem a pawi lo pawi lo hei glove hi ka kutah hian ka vuah ta a glove khan tikhan ih eng nge ek nemna kan tih ang chi hi ih ka ei ta ka inthiar vawiin angah inthiar dawn ta ila nizan angah khanin Ek nem nai ka ei ta ti khan ka pum chhung a ni a rawn hnawl ta, khami a rawn chhuak thei lo kha kut bun hian ka lo kawm thin a. A tir phei chuanin ni leng hian ka inthiar a, ni khat a ka zawh lo te hi a chang chuan a awm thin. Chuti maw? Hei a kawm phak chinah hianin a rawn awm ta mahse a chhuak thei lo ta hei enema kan tia mawnga kah luh chi a tui kha ka kap lut ta. Hetiang te hi ka inthiar fuh lo chang chuan Bur za chuang te ka hmang thin. I ka ti thin a fiamthu hian khawvel huap pawhin kei ai hmang tam hetiang hi an awm ang em aw hi ka ti thin a. I he i hetiang damdawi ka hman zo zai te kan ngaihtuah hian a chang chuan aw a mak mang e hetiang zat damdawi hmanga kan thi lo te hi Pathian hian min lo veng nasa mang e aw tih te hi i ka keimah hian ka ngaihtuah neuh neuh thin a. Kan sawi thui deuh ang a chuan a tir chuan i i zawhna ni lo maithei nan kan peng deuh ang a. Kal thei a awm hlut zia te hi ka hre ngai lo. A nih dan tur ve reng a ka ngai. Chuan zung thei e thei maw khatiang chi te kha a nih dan tur ve reng a ka ngai. Mahse zung thei lo, e thei lo, kal thei lo dinhmun a kan awm chiah chuan khang lo hlut zia, Pathian malsawmna lo nih zia te kha maw kan hre chhuak a man hi aw a van lo to. Heng vang ringawt pawh hian Pathian hnena lawmthu sawi mawlh mawlh tur kan lo nih hi tih te keimah hei ka inhre chhuak ka inhmu chhuak a ni. A tir chuan khatiang kha a nih dan tur ve reng a ka ngai engah mah ih Pathian malsawmna a nih leh ni lo bawk a ka ngaihtuah pha lo. A a hreawm a ni mai chu. A ni maw? Tah chuanin hei inthiar te pawh ni khat tawp ti mai teh ang. Ih lo nghah tawp ang kha a ngai thin awm chiang chu kut a han khawih te a ngai dawn ta. Khang velah khan a tir vel chuan a hreawm duh ve viau lo maw? Engtin nge khang vel te kha kan hre chak leh zel? A tir chuanin hei ih diaper te ka hreng ta pangngai takin ih ka thei a mahse hun a lo kal ve zel a ih ka sawi tawh ang khan ih kan chhungkaw dinhmun te lo harsat avang khan diaper te kha ka hreng reng thei lo ta khatiang lo nih kha chuanin hei ngaiah taksa hian a lo neih zel a ih a tir chuanin khumah hianin saisirin ka mu a tichuan saisirin ka mu a ka mawngah hianin sarang hi plaster in kan ka char bet ta ih ka hnungah hian darthlalang hi fit fit khat leh chan ve vel hi ih ka nau ka vawn tir ta a ni tih hian darthlalang a hlim thla lo lang atang khanin ih keimahin ih kut bun ka bun a ka kutah te chuan ka ek a ka ih enima kha ka kap a enima in a rawn hnawl chhuah theih loh chin kha ka kawm chhuak thin a tir chuan hei darthlalang a hlim thla lo lang chu a let ling te a nih avang khan a harsa a ni lo lo te kha ih Ka pan chu i ka taksa i pan ho pawh kha darthlalang a hlim thla lo lang hmang atang khan ka dressing vek a tir chuan a har lutuk a ni lo lo te kha ka chep thin mahse hun a lo kal zel a Pathianin min tanpui a i tunah chuan hetia hmai chhana thil ka tih theih ang hian darthlalang a hlim thla lo lang kha ka ti thei vek tawh a Tichuan hun a lo kal zel a, ih khuma inthiar ngai tawh lo khan wheelchair hi ih inthiarna bik hi ka nei ta. Chu chu ih wheelchair ah chuan ka nauin min thut tir a, bathroom ah min nawr lut a. Tichuan ka sawi nichina ka sawi tawh ang khan ka inthiar hma zan khan damdawi ka ei a, khami damdawi khan zan khuain hna a lo thawk a. Tichuan zing Zing chaw pawh ka ei lo, zing chaw ei lo khan dar riat ah te dar kua te kan tan a tikhanin bathroom ah min nawr lut a tichuan bathroom ah min nawr luh khan wheelchair a thu khan a hnuai lam atangin ka vei lam hianin ih tuisa i thleng kum heti tiat vel hi ih ka tah khan tuisa ka khawih ngam tawk a hei taksa kang chiah si lo misa ve tho si kha ka dah tir a tikhan a hnuaiah kha misa khanin ih hetah ka eka kha a rawn hnawl ti mai ang ih mahse chhuak vek chuang si lo khan tikhan. ka kut in ka kawm chhuak thin a nih chu. Thlir tute tan ngaihthlak te pawh a nuam loh deuh maithei a. I tawnna rap thlak hle mai kan tia chu a tir Kan sawi leh lawk ang lai kha chu zing chaw zing chaw te pawh hi i ka inthiar fuh loh chuanin zing chaw i lo khan ka ti ta zan dar tlai dar nga dar ruk ah te in zing chaw te hi ka ei thin. Khami ka inthiar chhung zawng chuanin engmah ka ei lo tui tui ka in a, tui leh a eng eng emaw chang zeuh thingpui ka in a ti kha. Rel chu ṭam duh a hrehawm, mahse i ngaiah ka neih ti mai ang, Pathian hian min ṭanpui, Pathian min ṭanpui lo se lang chuan, min awmpui lo se lang chuan ka thi daih tawng hi ka ti ṭhin. Pathian remruat ah kan pawm a ngai miau sia tiraw, a enga pawh chu ni se Pathian in la sawi tel thei zel a ti kha a ropui ka ti a, chuan maw Kan hriat chak leh chu nichin khanin i rawn sawi zuai tawh a, ka nauin tiang ang dinhmun ka nih avang hian school a bang a ban phah te kha i rawn ti ta a. Chu a then unau inhmangaihna hi a hma kan episode hmasa te pawh unau inhmangaihna bawk kan lo hmu a, chungte chu an lo ni ve leh a ni a nangmah te pawh. Tah khanin eng nge nangmah nangma tana khatianga han in Pumpek tawpa kha tu nge a nih tih te pawh kha kan hre chak a, eng ang engtin nge a enkawl dan che, tunah leh enkawl zel chi nge tih te pawh kha kan hre chak aw. Umm ka pa nau ka pa u chiah fa ka ni ta maw tuna ka awmna ih Lalthantluang a nia ih ke ai naupang a a kum zat kha ka chiang chiah lo ih tikhanin ah a tir kha chuan ka u hmeichhiain min enkawl ta a ni. Mahse ka u hmeichhia kha pasal an neih takah kha chuan ih keimah pawh kha a tir chuan ka hrehawm ka ti ka tal buai ih min enkawltu ber kha tianga pasal an neih takah kha chuan mahse chu Pathianin ih a enkawltu dang min pe leh ka ti mai. Tuna keimah avanga school bang ta Tluangte kan ti mai ta koh duatnaah hian ih Ama thua han bang chiah pawh kha a ni lo a, ih khatia enkawl ngai dinhmun a kan din kha chuan hei a hma chuan a bang mai bik lo ta, school kal phah khanin min enkawl thin a, mahse hei ka dinhmun chu ih hun bi nei a engkim tih kha ngaih avangin ih enge sir her te kha hun bi thlap thlap a tih ka nih avang khan ih sir her hun dawn te hian zirtirtute hi dil thin a ni, ih tikhan zirtirtute pawn an lo hrethiam a, ih Hriatthiamna tam tak an lo nei a, mahse khatiang renga kal kha theih loh avang khanin a nu leh pa te khanin school kha bang mai tur khan an ti a, ani pawh khan a hnial chuang lo ta. Ih hemi chungchangah hian ka papuia te nupa hi ka fak khawp mai a. An hming kha i sawi thei em? Umm an pa hi ih Lalthangzaua a ni a, an nu hi Vanlalchangi. Zokhawthar. Umm Zokhawthar ah tunah an la An va ti ropui em. Min la dampui a. Ih ka tan chuanin anni chhungkua hi chu Vantir ko hmuh theih hi ka ti mai a. Ih anmahni fa ang chiah hian min enkawl a tun thlengin ih khang lai phei kha chuan hei YouTube atang hlawh te pawh ka la nei lo a, enkawl ka hau tak zia chu ngaih ih i hrethiam thung a, ka taksa hmun riatah bed sore ka nei a, nitin dressing a ngai a ni. A hau tak a chang chuanin ih khang vel kan ngaihtuah leh ka inthiarna tur damdawi te kha hau tak si, khang vel kan ngaihtuah chang ten an hriat loh ten ka chah chang hi tam lutuk a, mahse hei Pathian in ti hian ih min ka phu lo malsawmna tam tak tunah chuan min vur ka ti mai, kan kawi duh ta ih Chu ka i zawhna kha ka chhang em ka ti a. A a a a tha lutuk. A ni maw Tluangtea i tih kha ka ka i i papuia te pawh lo ni se i an chhungkua kha a ropui ka ti tawp a an lo en ve a nih chuanin i in hnathawh a ropui kan ti a kan ngaisang ngawih ngawih cheu a ni tih kha kan sawi lang duh hrim hrim a nih chu. Chu chu school bang hial khawp a an fate ban tir thei Khatiang ang intawng kha chu a ropui ka ti a, i tan chuan vantirh koh hliah hliah he i hmuh theih vantirh koh kha an ni lutuk dawn ta a ni. Tah chuan a nih leh maw, enge an enkawl danah che maw, khatiang ang chi velah te khanin enge i duh thu a sam em tih ang chi te. Tin, khangah te pawh khanin i rilru a chang chuan ka tap thin te i ti ta a, han nat vawng vawng ang te, an hriat loh ang chi te pawh kha i ngah ve kan ring a, khang te pawh kha sawi chho zel teng a ngaihnawm ka ti tlat. Nia, A ka sawi a tir lama ka sawi tawh ang khan an mahni hausa zawk zawk an ni lo ta, i lo nei a, i ei zawng an nia tikhanin i ka nau tlungte pawh i ka inthiar ni ka in dressing ni lo ah kha chuan nitin hnathawkin a feh chhuak a, a chang chuan i zingah te hian a feh thin a, tlaiah a rawn haw a, tlaiah kan inhmu leh a ni mai a, i. A chang leh wheelchair ah min thut tir phawt a, tikhanin min thut tir zawh khan min feh san leh a. Nia mihring te chu tumah fel famkim kan awm lo ta, mahse i duhkhawp lohna ang em em chu i ka neih awm pawh ka hre lo, han sawisel tur ang chi chu maw anmahni phak tawkin tikhan min enkawl ve a, ka mamawh engkim min tihsak a, anmahni fate an lo nei ve a, an fate enkawl te pawh ngai ve a, i chuvang chuanin I duhkhawp lohna em em chu ka nei hran lo mahse i mihring te chu tumah famkim a awm theih lo a maw chuvang chuan. A ni, tun thlengin an la enkawl che em? Umm, tun thleng hian an mahni an mahni bulah tun thleng hian i ka la awm a, i ti kan la cheng ho a, mahse hei tunah chuan a tirah kha chuan an mahniin engkim ka mamawh kha i min ngaihtuah sak a, chu dressing na tur ang chi te zun pipe te hi i a man a lo tho chak em em a. I khang ka mamawh zawng zawng kha anmahniin min ngaihtuah sak thin a, mahse YouTube khan khawi ve a, hlawh ka nei chinah chuanin anmahni tih buai ngai lovin tunah chuan i Pathianin i ti hian i kema i eizawnna tur min ngaihtuah sak ka ti mai. Umm a ropui hle mai a ni maw? I nichin khanin thuhma khan kan han nei zeuh tawh a, i nat Na chungchang ringawt kha kan han sawi chho a, i a hlimawm lam zawng te pawn ni ta se, i i ni sa tih kha kan lo hriat dan kha ni mai ta a ni. Mizoram chhunga sofa zawrh tlawmna hmun Everhome ah hian a man to atanga a tlawm duh thlan tur kan kawl e. Kan duh dan leh inchhung milin a rawng leh a size a thlak danglam theih bawk a ni. Min dawrtute tan EMI hmangin Aizawl khawchhung kan pe thei a, Mizoram chhung hi Credit Card hmangin installment in kan pe thei bawk. Min dawrtute tan parking tha tak kan nei bawk a, Everhome, Bawngkawn Lunglei Road, near Ather Showroom. RC Mobiworld, Mobile brand chi hrang hrang zawrhna, TV leh mobile accessories engtik lai pawha discount na, EMI leh installment in AMC chhung leh Mizoram chhungah a pung awm lovin kan pe thei reng e. Mobile phone camera tha, gaming atana chak tha ber ber, signal awm that lohna hmun pawha signal man chak chi phone, battery tlo leh charge sak, waterproof chenin company warranty awm thlap kan pe e. RC Mobiworld, Chanmari, Bethlehem Vengthlang leh Dawrpui. I ral khat hriat a nia. Chumi ah chuanin kan zawh chian duh che chu YouTube ah khanin Mister Wheelchair tih khan. channel i nei ta a, news te pawh i rawn puan thin hi chu kan lo hre ve thin a ni. Chu chu engtin nge in kha i sak theih YouTube atang chauh khan a mi tih te sawi duh kha i neih ve kan ring a, a ropui ka tia wheelchair atang hei fu ke kima awm chung pawhin in leh lo tun thlenga la din lo tam tak an awm a kan awm a ti tiang khatiang kara ih A challenging ka tia, in in sa thei lai ringawt a te pawh kha a ropui ka tia, i sawi chian theih deuh chuanin engtik atang i sak tih te, i inkhâwl dan a nia maw, i insak chhoh dan te pawh kha ih inthlahrung lo la ka duh a, chu chu thil nihna ang kha chu sawi tawp mai la ka duh a aw, midangte challenge nan te pawh lo ni ta se aw. Nia, hei sawi chhuah hi ka duh vak lo a, chhan chu mihring rilru hi in ang lo a, a then in min lawmpui em em lai a then chuan hei thikna ang chi maw ih comment section leh engemaw lamah te min bei chiam ang tih te hi ih ka hlau ve a, ih ka youtuber pui te pawh hian video a rawn cover te in tum thin a, min hrethiam ro Ih, a chhan chu mihring rilru te in ang lova, chuvang chuanin rem ka ti rih lo te hi ka lo tia ka lo hnar ve a ni. Mahse i rawn sawi chhuah takah chuan ni e, hei ei sum lak luhna dang engmah ka nei lo. Ih, YouTube hi ni mai a tunah chuan tikhan ka hlawh kha ka khawl a thla tina lo lut ang teh teh khan tikhanin ih ka sa a, ih ka hlawh chhiat deuh chang leh tikhan ka chawl a, a ni lo leh a baiin dawrah tikhan I ka mam i kan insakna a tul ang chi kha ka la a hlawh lo luh hunah ka rul leh ta tikhan kum thum tep chu ah kan sa ve ang a, a chhan chu i a hlawh that chang kan nei a hlawh chhiat chang kan nei avang khan tikhan ka hlawh atang chauh a tih ka nih avang khanin mahse ka u i tuna ka papuia te fa fa up fa te zinga upa ber dawttu hi foreign ah a awm ve a chu chuan Ih nuai khatin min rawn pui ve a ni. Han sawi lang han sawi lang tawp ta ila ih amah pawn nuam lo a tih ka ring lem lo a, ih a lo ti nih chuan min hrethiam sela. Ih chu lo chu hei keima hlawh atang liau liau a youtube ka hlawh ka khawl atanga ih ka sak ve a nih chu Pathian ah Pathian leh Zoram mipui min duhsak tute zar a nih chu. I ngaihsan awm ka ti hle mai chu in te pawh i lo nei thei der a ni a, ni lo se kha a hma beidawnna ang khan awm ta la kan ti teh ang. Tlem kan sawi belh lawk duh chu enge mahni nunna hial lo in la in awm ta la vanram i kai kher ang em tih te Kristian atang kan Kristian view atang chuan i kai kha rinawm lem loh ta a ni. Chumi piah lamah hei Mister Wheelchair tih te pawh news tha tak tak te min rawn fah thin ta a ni ih kan en nasa ta a ni. Khang zawng zawnga kha Mizoram tana tangkai ve na tura kha i tham ral dawn tihna ang kha a ni ta. Chuvang chuanin beidawng tam tak an awm a, hei enge mahni intihhlum tum ang chi te pawh thlirtu zingah te pawh lo beidawng te pawhin a awm chuanin ani te pawh Wheelchair atangin in test a thei. Chuvang chuanin fuh ke kim i nih ngat phei chuanin beidawng tur i ni lo tih lai kha ih ka chah ve ih ka hrilh ve duh che a ni. Thlirtute lo beidawng palh in awm chuanin tih kha ka rilru a rawn lang lian em a kan sawi ve leh a nih chu. Chuan maw chu in te pawh i sa ta a ropui kan ti a. YouTube bik a hi engtik kum atang nge i rawn run a, eng ang harsatna te nge i rawn tawh chhuah ve te pawh kha kan va hre chak em. A I fight ve nasa in kan ring a aw. Kum zat chiah ka chiang lo a, kum sanghnih sawmhnih bawr vel a niang a chih chiah chu ka chiang lo a. I ni chinah a tir lama ka sawi ang deuh khan a tir kha chuan Mister Wheelchair tih hi i ka phuah nghal tawp lo a, channel pangai hi ka nei a ni. An sawi chipchiar deuh ta ila, YouTube channel siam pawh a tir chuan ka tum lo. I Aizawl lama ka thiante khanin YouTube channel te hi siam ve rawh i pawisa a lak luh thei nia min ti a, a ka peih lo talent engmah ka nei si lo a, i engmah tih tur ka hre ve lo ka ti a, mahse khatia min nawr min nawr takah chuan i kan siam ve a, i tikhanin a rem rem kha A YouTube in eng nge an phal loh tih ang chi te pawh kha engmah dan leh hrei pawh kha engmah ka hre lo. A rem rem kha ar insual tih te ar insual ang te kha ka upload hmiah hmiah a. Strike ang chi te pawh kha eng nge awmzia pawh ka hre lo. Ih tikhanin i monetize thei tih khan ka rawn apply ve a. Min approve sak duh lo. Chuan ka rawn ti leh a, min approve sak duh chuang lo. Vawi thum nge vawi li ih min A post tak duh loh hnuah khanin kei pawh ka beidawng ve deuh a, ka ti chhia a, mahse a vawi khat tal chu ti leng ka ti a, chuan hei tuna Mister Wheelchair Official tih hi ih ka siam leh ta a, ih chu hei pawh hi a tirah I ka hlawhtling nghal bik lo a vawi khatna a vawi khatna kha chuan min approve sak duh lo a mahse tikhan kan ti kha Burma rawn buai ta i Burma buai kha i chanchin thar te kha ka la khawm a mi ziak sa ang chi te kha Mizo tawngin thiam leh thiam lo in tikhan kan chhiar a i comment te kan en thla thin a i chhiar thiam lo si rawn ti ve tawh suh i a ngaihnawm lo ropui si te hi min ti thin a mahse ka beidawng duh chuang lo a khang kha tikhan ka ti chho zel a. Ka pawt chat lawk ang che nga maw? Chung a negative a rawn ti sak sak ho chuan wheelchair ah i awm tak tak tih hi an ring in i ring em? Ring lo, a chhan chu i khatianga in puan zarna leh i va in hmelhriat tirna kha engmah a awm lo. Tun thleng hian i tam tak chuan i wheelchair ah ka thu tih pawh hi an hre lo ang. I dam pangai turah min ngai a, a then chuan Aizawl a awm awm turah te min ngai a, i min hriat pawlh pawh hian awm nawk. Chu chuti chuan kan ti chho zel a, Burma news kha kan chhiar a, comment i maksak tak tak a awm pawh khanin ka en liam mai mai a, tikhanin i kan apply leh ta a, a vawi hnihna chuan min approve sak ta, tichuan vawi ni thlengin Pathian khawngaihna leh Zoram mipuite min duhsakna zarah engmah buaina ka tawk lo. I hei strike neuh neuh strike vawi hnih khat te chu ka tawk ve, chu lo chu buaina em em ka nei lo. Aw lawmawm hle mai tiraw i channel te pawh Pathianin mal a sawm ni te pawhin a lang a. Chungah kan sawi lawk anga rem i tih chuan i tun dinhmun ka thlen theih nan thlen theih nan tana min puitu i channel an awm a hei ka sawi hmaih thei lo a chhan chu i khatia subscriber i sing khat bawr vel kan neih khanin channel lian ho te kha I min shout out sak tur te khan kan dil ta a ni. Mahse thenkhat chuan rem an lo ti lo a, i hei chutiang khatiang ka nia, wheelchair a thu ka nia, i hei i hna hna te ka thawk thei tawh lo a, tiang khan khawngaih te kan dil a, then chuan rem an lo ti lo a, then chuan dawt te min lo hrilh a hnuah ka hre chhuak leh ta. I chu chutianga beidawng taka ka awm lai khanin Esther Hnamte khanin i khawi ang e aw i I national anthem kha sat a, khami a sak kha an lo cover a kha kha i whatsapp ah min rawn thawn a, hei lo dah ve teh ah min ti a, ka dah ta rin ai khan a hit zek a, i four three hours velah khan sing thum chuang laiin en in ka hria, a rawn hit ta em em a tikhanin comment section ah khan Esther-i te khan i an rawn comment a, i. I remi tih chuanin i min lo be thei ngem tiin phone number khan rawn dahin ka hria. Tichuan i a tir chuan ka hlau thawng a ni. A chhan chu an a zai video ka lo dah avang khanin min delete tir dawn a ni anga ni lo leh min hau dawn ni anga tih khan ka hlau thawng lutuk a ni tir chuan ka va bia kha ka rin lo lam daih khan min lo chhang a. Estheri nu khan hei tanpui theihna che kan nei si lo a i channel hi Kan lo shout out sak dawn che mi min rawn ti a, chu mi dang dang ka biak hnu ka beidawn tawh hnuah an ni khan ti khan min rawn ti a tin tichuan an channel community ah khan min shout out sak ta. Sing khat atang khan sing hnih dawnah khanin up dawrin ka hria. Subscriber bik ah. Subscriber. Tichuanin I tikhan Esther Namte kha a rawn lar chho ta zel a, I shooting an neihna ang chi video tawi te te ang chi te kha a nu khan min rawn thawn thin a, heng hi lo dah rawh min ti a, tikhan ka lo zawm khawm a, I ka dah ta tikhanin a hit thei em em a, tikhan subscriber kha a rawn pung a tih chuan nuaih khat ka nei tlin pawh ka ring lo, I Esther-i nu bulah pawh ka ti thin kei chu I hei a rei te pawh ka dam lo thei a, mahse I ka dream chu I silver button dawn hi subscriber nuai khat tal nei hi a ni khi ka ti a, ani khan min hnem ve thin a, beidawng reng reng suh i nei tling em em ang min ti a ti khan min hnem ve thin a, tichuan Kimtea Fistel hi hriang a, hemi channel neitu hian min buaipui a ni. A chhan chu engmah youtube lam kha hriat ka nei lo vang khan monetize dan pawh ka thiam lo, mahse U Kimtea kha ka va bia a ni khan min tihsak vek a, engmah pawisa chawi pawh ngai lovin A mi dang hei min puitute pawh an awm tho, mahse an ni pahnih hi a bik takin an chungah min kawmna kan tlang hian lawmthu kan sawi tel duh a nih chu. An ti ropui hle mai tiraw, hang te kha nachang a lo hriatna te rah te pawh a ni zel ang a, tin Pathianin a an thinlunga hna lo thauh vang te pawh a ni ang a, an thatna piah lamah a ropui ka ti hle mai. A ni maw, tunah hian subscriber hi engzat chiah nge i neih le? Nuaih nga singruk Nuaih nga singruk leh sangkuanin singruk sangkuanin ka hria. A ni chu a ropui hle mai tunah chu nuaih nga singruk something vel kha i nei ta. A thlirtute Friday show thlirtute kan. chah nghal duh a cheu chu. Tunah hianin a channel hi comment section ah kan rawn pin a, ih in lo subscribe vek dawn nia tih kha kan dil sak duh cheu a, chhan chu tunah hian nuai nga si ingriat something vel ning ka hria a, keimah pawh hian ka nei a chu kan intluk thuak tawh a, min rawn um pha vat dawn chumi tur chuanin ih eng nge thlirtute min rawn um pha ngei ngei turin in lo subscribe vak vek dawn nia tih kha kan sawi sak nghal duh a nih chu a ni maw ih thil pakhat A pawi lo turah kan ngai a, thil kal tawh tho a nih avangin tin hming hmerin min hrilh, min sawi kha a ngai ka ti chuang lo ta, i chanchin ka lo zirna atangin enge love line ah te pawh chu accident i tawh atang khanin chu i bialnu in rawn then ringawt che a, a ngeiawm reuh ka ti te an ti ila, a hlimawm zawkin leh lawk ila mi awm tha hle hle lai va then ringawt ang chi kha chu tak tak a na. Khatiang khanin harsatna i lo tawk ve a, a lo then che a ni a. Tun hnu deuhah hian kan lo hriat danin eng emaw love line ah tluan loh deuhna nei an ti che a, chu chu i sawi chian theih chuanin vanduaina leh nangmah hi inhnekna deuh hi a awm a mi tih theih tur vanneihna tam tak i dawn rual hianin nangmah hian i vanduai ve thei riau mai love line ah te pawh. Khami ah kha enge a nih tih te palai palai thleng te pawh khan a va thleng tawh lo maw tih te pawh kha kan lo hre deuh reuh a, kha kha sawi awm i tih chuanin ti teh ang inzawt dawt teh ang harsatna eh tunah te chuanin i hneh tawh lutuk tho anga i ngai neih tho anga khang leh zel te in la tawk a te kha a mak ka lo tia i sawi chian theih deuh chuanin. Nia keimah hi ka pawh ka hre lo a hei i ngaihzawng hi hetia ka chetsual hnu pawhin duhtu hi ka nei ve a ni ti mai ang i tikhanin palai em chu an la tir lo i amah khan tikhan kan inbia kan inbia a kan inbiak kan inbiak tak ah chuan hmangaihna te a lo awm ve aniang chu tikhan kan inbe chho zel a i ka dinhmun engkim kha ka hrilh a ni. I amah pawh khanin hei min lo star ve thin zia thu te kha a sawi a, a hming chu sawi kher lo ang a chhan chu intih mualphona type ang te pawh a ni thei a, tikhan hun an kal chho zel a, i ama bulah pawh khanin hei hetiang dinhmun hi ka nia Enkawltute i ka mamawh ve a chhan chu i ka nau hi hnathawkin a chhuak reng a, i chhungkua kan indaih bik lo vang khan tih te khan tha deuhin thil kha engkim ka hrilh a, amah pawh khanin hei tun thawt thawt ah chuan i ka thei lo ang tih khan min hrilh ta, tichuan a ni tur chiah chu an fix chuang lo. Mahse, ka chhungte pawh kha ka hrilh a, ka pa pawh ka hrilh a, ka pa phei chu lawm lutuk a, ih e chutianga nangmah duhtu che an awm a nih chuanin ih a lawm nan pawh kan in pawh hi ka hralh hial mai ang tih khawp te khan ih min ti a, tichuan tuna min enkawltu ka papuia pawh hi ka hrilh a ni, ih ani pawh khanin a kan chhungkaw dinhmun te kha tha deuhin hrilh la, ih chutianga nangmah duhtu che an awm a nih chuan I ka hnial lo ania i duh leh nei rawh min tia. Tichuan kei pawh kha ka hlim ve a ni tikhan pa tena khatianga rem an lo tih chuanin mahse i amah pawh khan a rem a ti ve tho nan palai tir vel te pawh kha mahse i chhung chhungte lamah rem lohna ama chhungte lamah i rem lohna a awm a ni ang chu mahse amah pawh khan min chu tum ve nasa a tir kha chuanin i hei A nu te pawh a hmin ve a ni. Ih mahse engtin nge ka ti ang ih hun an kal zel kha a nu pawh khan min duh leh lo a nih chu a rawn sawi tawp a ih tikhanin chu keimah chuan ih nangma lam i hman hunah palai te pawh kan rawn tir dawn nia ah I chhungten an rem tih loh pawh leh a ruk te pawh kan rum eng che tih thleng te pawh ka ti a, chu ka chhungte pawh ka hrilh vek tawh ka naute ho pawn an hria engti nge in nei dawn tih ang chi te min fiam min fiam tawh mahse tikhan i zan khat thil thu a keimah kha i natna dangin min tlak buak a i ka zun pipe kan vuah khami ka phawi ka phawi a kha i Thisen kha ka ser atang khan a rawn chhuak a, thisen khar lian deuh deuh kha engtin nge ka ser kua a len theih tih hial tur khawp a thisen khar kha a rawn chhuak a tikhan ih keimah kha ka chau nghal ta tikhan ka hlau thawng a, ka pa kha ka khawl ta ih ka a rawn chho nghal a tichuan kan khua ih damdawi inah khan ih Mercy damdawi in kan ti mai a, chumi damdawi inah chuan a rang a rangin min kalpui ta, doctor khan ih. Aizawl lam pan vat ro hetah tih theih loh min ti a. Tichuan Aizawl min pan pui a tikhan damdawi inah te khan awm kha ih ka nau bulah te khan tikhan a lo zawt ve a eng nge i uan tih ang chi ten tikhan damdawi in atanga kan chhuak in check up ngai leh kan kal tah khanin min rawn be ngai lo lutuk kha ih ka va zawt a inthen ka duh a rawn ti ringawt a eng nge a chhan Ti khawp khanin i ka chhungte an rem tih loh pawn min ru mai dawn mai ti bawk sia eng nge awmzia ka ti a, an rem ti bawk si lo a, ka hmin thei bawk si lo a a rawn ti a, ti khan a inthen fel der a nih chu. Aw nih chu i van duai thei hle mai tiraw, a enga pawh chu ni se i Pathianin Pathian kut a in kawl tir tawp hi a tha ber in ka hria, nakinah te pawh kawppui tha deuh te pawh Amah kal tlangin ti teh ang. A la pe ngei turah chi ngai ta ila, beisei ta ila, chumi tur atan chuanin nangmah te pawh eng nge uluk leh zual a ti teh ang. Ih nangmah enkawltu tur ih Pathian hnena i thlen leh zual te pawh a ngai a, tin keimahni te pawn ti teh ang, kan lo dilpui ang chinga ih tin a thlirtu te pawh ni ta se ih tiang kal tlang te pawhin ih engtik nia maw chuanin i la nei ve ngei ang tih chu kan beisei pui che a, khami ah khan maw ih chu a vawi thu vawi hnih na vawi hnih van duai tawh ania deuh tawh khawp mai ka ti a, a vawi thumna ah chuanin a fuh ve tawh ngei turah ngai ta ila tiraw. I sawi lai khan kan pawt chah lawk a, amah te pawn a lo ngaithla mai thei a chhan chu ah Eng emaw zawng khan amah pawh khan lo ngai lo se la, min zawh takah chuan ih kan sawi a ni. Amah tih mual pho tumna lam pawh a ni lo. Amah kha engmah huatna ka nei chuang lo. Tun thleng pawhin ih eng nge Pathian ruat kan ni lo a ni ve mai a. A lo ngaithla ve a nih chuan khatiang amah tih mual pho tumna lamah khan khawngaih min lo ngaihsak lo se la tih kha. Khuanu ruat in ni lo ve na chin a kha tam ve nia nga tiraw. A midang te pawn an tawng fo lo tiang. Mahse eng emaw zawng tak chuanin nangmah pawn ngaih lo lamah lo ngai lo ta la. Chu vawi khatna harsatna i tawk tawh ta. A vawi hnihna atan a rawn then leh che a, chu then leh bawk kha a ni ta. I tawrh atan kha chuanin ka rilru ka tha kha lo na tep tep a. Eng nge Fu ke kim pangai taka awm te chu lo ni ta la, a tih dan dan a la awm ka tia. Amaherawh chu khatiang i nihna anga rawn pawm a, rawn in lo i nihna zawng zawng te nena han ngaihtuah kha chuanin a na ve duh ngawtin ka ring a, tin han sawi chhuah ngam chiah loh ti mai teh ang. I thuh ruk ang chi te pawh tam ve chuan ka ring a, kha kha chu inzawh kher pawh ngai pawh ka ti chuang lo a. Amaherawh chu vawi thumna hi chuanin a fu ve tawh ngei tura ngai ta ila tiraw eng pawh chu ni se. A ni maw, i nu leh pa chungchangah kan ti daih ang a, i nu leh pa te hi an dam tawh lo nge tih te kha kan hre chak a, pawi tih loh chuanin engtin nge an awm tih te kha ka papuia te kha i rawn ti ta daih bawk si a, kha kha eng nge i nu te i pa te chanchin te pawh kha. Ka nu hi a hmel pawh hi ka hre chiang hman lo a, i kum hnih ka thlin hmain i rai chein ka chhang tur chiah hi rai chein a thih pui a. A leh zel chuan maw? Tichuan khatia ka nu an thih takah kha chuan ka pu leh ka ni hian min enkawl ta tikhan ka pu bulah khan awm ta tikhan ka pu a zin leh tikhan ka zui ve zel a bulah ka riak a tikhan i ka tichuan ka pu pawh khan boral ve leh ta i Ka pu an boral kha chuanin ka pa nen chauh khan kan awm ta, kan indang ta inpui atang khan. Tichuan ka pa nen kan awm a tikhan school ka kal a, school kal pah khan engkim ei rawngbawl in lam chet zawng zawng tui chawi thleng khan tikhan keimah ka ti a tichuan ih ka pa khan nupui dang a rawn nei ve leh ta. Nupui a rawn neih takah kha chuanin Ka ni hmeithai bulah hian ka awm a, tichuan ka ni kha ih hmeithai te lo nih avang khanin kei lah kha school ka kal bawk sia ih an harsa ve bawk nen tuna ka papuia te hianin kan inah rawn awm phei rawh keimahniin school kan kal tir che kan chawm ang che min tia. Chung chu ni mai. Ka i chu tichuan ka pa chu tunah hian a la dam. Ka nu chu chu. Zokhawthar ah tho nge? Umm Zokhawthar ah a awm. In inpawhna te tha a la tha tho e. Min ngaihtuah lutuk a chu amah hi mistiri a ni a. I enge a phak ang tawkin min ngaihtuah kan inah te a rawn kal thin a tikhanin i keimah pawh an inah ten ka leng thin a. Chuan hei i ka nu hrawn pawh hian a phak tawkin min ngaihsak. Mahse khalai kha kan sawi leh lawk ang a tinge i mi tam takin i Pa la dam si a, eng nge pa bula awm loh tiang chi te kha. Ka pa pawh khanin khatia ka chet sual a, Aizawl tang kan hawn khanin khawiah nge i awm duh? Ih kan bulah nge ih i papuia te bulah min tia. Ih eng nge Pianpui unau nei lo tuna na na chu i tuna ka nu nen hian fa pakhat chu an nei tho na la mahse enkawl ka hau tak tur zia kha ka hre ve kur sia i ka papui te bula awm ka duh ka ti a tikhan ka papui te bulah tun thleng ka awm a nih chuan. Aw i papui te kha nia i tan chuanin nichin khan kan sawi tawh rual rual khan Tluangtea te kha ka la hmu bik chi chuang lo a, a ropui ka tia hetiang khawp a, a missionary na hi hetiang bak hi awm dawn chuang a mi ka tia school banga ka tia i papuia te zawng zawng te pawh lo ni se an han enkawl ringawt mai che pawh hi Pathian hian in mal hi a va sawm nasa dawn em ka tia a chung te pawh chu ka rilruah khan a lo ka lo ngaihtuah thleng ve mai mai a tih te kha kan sawi leh duh a nih chu a ni maw. Kan zawh leh duh che chu beidawn chang chu tam takin i nei thin ta a ni ti teh ang chu mahni in tihhlum duh rum rum te pawn hun kha i lo hmang ta. Khatiangah khanin nangmah harsatna lian tak tunah i tawk a, hemi atah hi engtin nge Pathian hi i la hnaih char char theihna hi kan hre chak a ti teh ang. Vui chang chu i nei ve thoin ka ring a Pathian bulah pawh Lalpanga ti bik nge mi tam tak an kal thei a, eng nge tiang an awm laia ka nih bik intihna rilru hi neih ve thin ka ring a. Chumia chu engtin nge Pathianah hian lawm theihna thinlung i neih theih ka hre chak. Nia, a chang chuanin han beidawn rum rum chang te chu ka nei ve tho a, mahse I Pathian hian min hmangaih bik ka ti dawn nge i ka hrethiam lo. Hei aha heti chung pawhin duh chuan sual kawng te chu zawh theih lutuk zawh duh ila mahse kei chu Pathian laka han vui te hi ka ngam lo. I ka vui thei lo chu ni miah lo ka vui thei tuk mahse Pathian laka han vui dawn pawh hian eng emawni harsatna dang min tlak buak dawn pawh hian Pathian lakah hian ka vui ngam ngai lo. I hei Pathian malsawmna ka dawn ang chi hei i heti chung hian awm mai la ei thei maw hmu thei ang a ka awm ka la awm ang chi te kan ngaihtuah hianin i eng emawni han beidawng viau dawn pawh ni ila i khang khan tun dinhmunah chuan min hneh tawh lo ka ti mai ka natna hmang hian i thlemna te chu ka tawk ve reng tho hei mahni inkhawngaihna ang chi te pawh maw khatiang an awm te khan hei ngaihtuah tlut tlut duh lo khan thil dang te Ih kan ngaihtuah a, tun hma phei chuanin ih YouTube heti ka khawih hma te chuan Bible te hi ka chhiar a tikhan ka tawngtai a ni khatah ih a changin vawi thum te ih biakinah te tawngtai hun bik te ka nei tikhan wheelchair in min nawr a tikhan ka kal a. A bul berah chuan ih Pathian vang ka ti lo thei lo mahse mihring kan ni a thlarau hlang kan nih loh vangin eng emawni hei ih a han pe tek chang maw eng emaw te chu ka nei ve lutuk tho. A ni maw? I khawvela chu wheelchair hi a nih deuh tawh mai ta a, i nun khawhar chang hi i neih ve nasat kan ring a. Hei tun ka interview te pawh hi khan sawi thleng deng a, ten te nen nga tinge kan tih ka tih chuanin in lamah i awm nasa awm siang a tih kha ka rilruah chuan a lo awm a ni. Hemi Champhai view zawng zawng te han hmu ve la, i han en dun pah ila tih a kha ka mitthla a lo lang ber a ni ta a ni. Nun khawharna. Mahni a awm chuanin aw tah chuan va kal ve thei la, wheelchair ringawt chuanin i khawvela kha a zim dawn tih hi a lang chiang reng ta a ni. Tah khanin nun khawharna kha eng angin nge i neih ve thin tih kha inzawt daih teh ang. I lungleng ve nasa thin kan ring a. Ka van nei maw kei chu mak lutuk i khawhar hi ka nei lo ti tawp ila awi lo mai thei tam tur mahse keimah mi lungleng mi ka nia ti tawp mai ang ka lung te chu leng ve thei mahse Ih khatia han in ngaihtuah tlut tlut maw ang chi kha chu ih ka nei lem lo khawhar ang chi te ih hei hla ih hranglui hla ang chi te ka ngaithla nasa a mahse mi pawhin min zawt thin ih i khua te hi har ngai em min ti a khawhar hi ka hre lo Pathian ih khawngaihna a zarah ih khawhar hi ka hre ngai lo hi ka ti thin a mi pawhin i van nei hle mai a hi min ti thin a chhan chu hei I china ka sawi ang khan lo nei a, eizawng kan nih vang khanin i wheelchair ah min thut tir a tikhan min feh san a, a changin keimah tawp a inhnuai a ka awm chang te kha tam a ni. Khangah te khanin hei i khua han har vawng vawng a eng emaw ni i mahni in khawngaihna ang chi te kha ka nei lem lo kei ka van nei Van nei hle mai tiraw a ni maw i thu leh hla lamah te pawh i lo ril nek a chu hla kha pakhat kha ka inzawt tawh nan Hla dang te pawh kha i phuah zaithiam lar in an sak te kha awm in ka hria. A zawng zawng chu inzawh thei a ni lo anga hun pawn min daih lo anga tu tu ten nge i hla i hla phuah kha rawn sa tih te pawh kha min han sawi sak leh zel teh. Aw, love song kha chu kha H Lalrempuia sak kha kha chiah kha a ni, a bak chu Pathian hla a ni. Pathian hla. Lai. 30 dawn chu ka phuah ve. Youtube hetia ka buaipui tak tak hma chuan guitar hi ka vuan chawt a, a chang leh ka zai a tikhan hla a rawn kal leh tikhan ih ka ziak a tikhan ka dah tha a. Ih mahse hei tia ih a hre lo te pawh tam tak an awm ang a mahse zaithiam in an sak chu pathum ang vel a ni. Ih Puar Lalbiaksanga hian pakhat min sak sak a, an leng dial dial e tih hla a nia. Ih hemi hla bik hi an sawi tai lai lo pian chhuah dan hi ih hre chak te pawh an lo awm maithei a. Ih hetiang dinhmuna khan awm tak ah kha chuan hei nu ngaihna hi na a ni hrim ih ka nu ka ngai lutuk kha ih ka tap thin a ni. Kha kha ka pa khan lo hria a niang ka nu thlalak hi lian deuhin a print a ka khum lu ah tar a tikhan ih ka nu ka ngaihchang khanin ka en thin a tikhanin ih rilruah hla ih hla thu kha a rawn lang a an leng dial dial e tih maw ih Ar Lalbiaksanga'n ah Pu Ar Lalbiaksanga'n min sak sak a ih a pula ih hemi Pu Ar Lalbiaksanga'n min sak sak dan pawh hi a ngaihnawm ve ang reng a ih tikhan engtin tin nge mawni a number kha kan nei a ka va bia kha kan inbia tikhanin ih i hla ho chu min lo thawn la a ti a ka hla phuah ho kha ka thawn vek a. An leng dial dial e tih hi a a hneh bik a niang a lo thlang chat a tikhanin ih Instagram ah ih ka live dawn a ih tah chuanin i rawn lang ve la ih tikhan min tia min rawn bia a tikhanin ka hla lo ih pian chhuah dan te keimah dinhmun vel te kha ih an sawi a khatiang an sawi tak ah chuanin ih Australia nge ka hre lo. Ih khat atang khanin khami ka hlan lo ngaihthlak atang khan an rilru a hneh ve aniang chu pawisa te kha min rawn thawn ve ang aw. Tuna an leng dial dial e tih bik hi chu chu chutiang atanga lo piang chhuak ania. Chuan pakhat ih hi Rebecca Fanai kha i hriang chu USA a awm kha zaithiam khan. Kan Myanmar Zohnahthlak unau te. Kha khan a sa bawk a. Chumi pathum chu ni mai a, bak chu tiin sak loin ih ka dah tha a chang leh keimahin ih guitar nen ka sa a, youtube ah te ka dah a. Ka hla phuah kan sawi thui leh deuh ang a, ka hla phuah zawng zawng hi ih Mizorama musician hei mi hrang hrang intelkhawm hian group an siam ta, an group ah khan min add ve ta a nih chu. Engtin nge ka hre lo, ih mite thinlungah Pathian hna lo thawk a ni ang chu tikhanin Ih nangmahni sanga album ih kan siam ang min tia ka hla phuah ho kha tikhanin track te kha engmah pawisa chawi ngai lovin min siam sak a ih tichuanin champhai ah khanin recording te kha an tia motor in min phur chho a tikhan ni khatah hla khat a ni lo hla hnih ang chi te kha record a album daih tur kha ka record vek tawh ih mahse van Pathian in rem a ti lo nge ka hre lo ka record na lamah khan an ti bo a. Music ih album siam kan tum pawh chu kan pam tul ta a ni. Ti leh rawh min tih pawh khan ka peih tawh lo. A chhan chu kal chhuk chho te hi harsa ka tan motor kan lo nei bawk si lo. Vanduaina hrang hrang chuanin a bawm nasa ve hle mai che i hring nun a ngaihnawm ka ti a. Chu harsatna tun heng lo te pawh hi tam tak ih zan khaw daih ti teng nileng daih tur hi a awm dawn tih hi chu a hriat reng a amaherawh chu tuna Ka rawn zawh chin che kha tlanglawn kan lo hriat ve chin a ni ta. Amaherawh chu lo hre ve reng la ka duh a chu he khawvelah hi chuanin nia tuna a hma kan sawi ang khanin i dinhmuna hi tumah hian an thlan hi ka ring lo a ni. Thlang dawn ila ka ka ni ve duh tih hi an awm ka ring lo a. Amaherawh chu ka rilru a lo ngaihtuah ka ngaihtuahna lo awm daih a chu khawvel chu khawvel a nia. Naktukah tunah pawh chil lem sual palh pawn kan boral thei a. Chuvang chuanin i dinhmun vawiin atang ringawt pawh hianin ka rilru a lo awm ta daih a chu. Kan tluk lohna che tam tak a awm tih kha chu thu hran daih a lo dah ta ila. Vanram zawk a kha. Vanramah chuanin lungngaih harsatna a awm tawh lo ang tih kan rinna amah ringtute kan nihna laiah kha ka rilruah chuan a lo lang daih a. Chuvang chuanin he thilah hi chu i dinhmunah hi chu kan kan thlan tur tumah thlan tur a ni lo. Amaherawh chu a tuar thei mi strong ber bulah a rawn dah che a ka ngai a keimah chuanin a enga pawh chu ni se ih Pathian hian mal a sawm zel ang che. Mizoram tan hian mi hlu hei aia mi hlu hi i nih chho zel. Hi ka ka beisei ka ring tlat a ni tih lai kha ka rilru a lang lian ve em a. A tawp nan tak tak hei darkar khat chuang kan inkawm tawh a, ih lawmthu sawi duhna te pawh i nei thei a tin ih han vei deuh. ngawih ngawih ti mai teh ang, kan inzawh hmaih ang chi te pawh a lo awm palh thei a, chutiang leng tel chuanin min sawisak anga chuan kan hun kan duh tawk mai dawn ni aw. Awle, hei a lawmawm hle mai, kei ve tel mai U Mawitea'n a channel i kal tlanga min kawm ve duh hi a hmasain a chungah thinlung takin i lawmthu ka sawi mawlh mawlh a, tichuanin i a channel he kan inkawmna i min lo thlir sak tute zawng zawng chungah pawh thinlung takin lawmthu ka sawi a, tichuan a channel i la subscribe lo te in awm anih chuan i lo subscribe sak turin i ka rawn ngen sak bawk a, tichuan ah min khawngaih a ka channel te min lo thlir sak thin tu te zawng zawng chungah khan ah thinlung takin i lawmthu i ka rawn sawi bawk a ni e. A lawmawm hle mai kha i vawiinah ti teh ang in Hei tum loh deuhin kan ti anga ih ka han inkawm thut a ni a, hemi atana thuhma khan ka rawn nei tawh tho nan tha leh zung tam tak seng an awm a, nichinah khan kan rawn sawi lang a, chumi bakah chuan hei Aizawl lama awm kan nia tih te kan bungrua zawng zawng kan gear camera tih te engkim hi Aizawl lamah vek a nih avangin ka lo inring lo em em a, hetia ka interview thut a hi ka ring lo lutuk a, amaherawhchu chumi tur atan chuan camera zawng zawng te hei engkim min rawn buaipuitu te an awm bawk a, an hming in sawi vek tawh lo mai ta ila aw ei inchungah khan lawmthu thinlung tak pawn ka sawi a ni tih kha kan sawi leh duh a, tin vawiinah hei in hun Champhai lamah te hospital lamah te in rawn kal a, chumi karah hun tha te min rawn neih sak thei hlauh mai a kan lawm em em a, Estia i kal leh zel na turah keini Friday show te chuan induhsak nasang ber kan hlan che aw.